I hmelthat lutuk vang hian an thik lutuk che a, an sawi chhe mai mai che nih kha. Tumah hian keini ai hnuai hnung zawk te hi kan sawi peih lo. Kan tluk loh te zel hi nia kan sawi chhiat thin. Kei hi chuan ka ring thlap che. A rawn tih chuan mit ka lo san khum zauh a. Pastor fanu bung sawmhnihna ziaktu Ramdin Sangi Ralte ka ti tak tak alawm, ka rilru put dan dik tak ka sawi ve em em a, khatia lo awm kher tum vuau chunga rawn tih chuan ka lo nui hak a, ka hmelthat vang ni lovin ka bula tlangval tih tauh tum mek che lo lutuk bula ka awm vang hian min thik zawk aniang ka tih chuan a rawn khi leh var var tawh. Chhe lo min ti tak tak em? Ka beng bulah chuan a rawn ti sur sur a. Chutiang thil min zawh thut avang chuan ka lo lai leh nghal der tawh. Chhe lo min ti tak tak lo a ni maw? A rawn ti leh takah chuan a beng ding lama pawh sak zeuh pah chuan, I chhe lo chiang alawm. I beng hi hei ai hian hlai lo deuh phei se chuan mak za za ni mai, ka tih chuan. I van sual thiam thei tak, ka beng hi a hlai thlawt lo e aw, a rawn ti nuah nuah a. Tak takin ka hmuh dan che dik tak ka hrilh ang che aw, ka tih chuan hre chak si, huphurh tho bawk si hmel hi a pu a. A che zia naupang chhia thei lutuk hian min ti hlim tak zet. A hmasa berah chuan i hmel tha em em a, i smart bawk a, i rilru tha bawk si, i pian te hi la nalh tel leh zel bawk nen. Si zawng zawng neitu angin ka hmu che sin, ka tih chuan a hmel chu sen ve awp awp hian ka hria. Ka chala min rawn kuk pawp pah chuan, Zorinsang, min bawl tum miah suh aw, Val senior te bawl i tum mai mai, a rawn tih chuan, Ka bawl bawk lo che, bawl tih tawngkam hmu chhuak tu hi ka hua, Thu dik tak sawi pawhin min bawl hi in ti zel a, ka chal tuai nauh nauh chung chuan ka lo ti a. Min bawl alo mawle a rawn tih chuan ka lo tum deuh hmak a. Lo kal teh, i ril a tram a nih kha i phun chiar danah tih pah chuan ka darah nghet zeta min rawn kuahin restaurant lamah min kuah phei dawr dawr a. A mak e Lawmsangzual, miin min en thup hi Hetiang a mi zinga min kuah fo hian nangma mawng i hlim mai mai tih hre lo nge i hre duh lo der zawk, ka ti bak hlur a. I mak ka lo ti viau zawk asin, engtik atang khan nge midang ngaihdan ei lo buai ve tak viau a? Ka hriat thin Zorini kha chu hmeichhe huaisen leh midangte ngaihdan in a tih buai ve ngai loh mihring kha ni sia, a rawn ti a. A kut chu ka dar atang chuan ka paihthlak sak hmak a, he pa mawl lutuk hian min ti mang ang riau. Keimah avangin midangin diriam taka an sawi ka phal lo. Midang ngaihdanah chuan addict hmeichhe kawplawr leh hur herh tak ka ni a. Keimah avanga miin an hmuh dan tur ka hmuh tlang vang a ni zawk. A mit a en kal chung chuan i tawng vel dan chu hman atanga lo inhre tawh thin ang hrimin i tawng vel a. Nangmah ka ngaihtuah vang che nih hi, keimah vanga midangin an hmuh dan tur che ka ngaihtuah vang alawm. Tlangval fel takin Edik, mipa chi hrang hrang kawplawr thin a buaipui tia i chanchin an sawi hi ka phal ve lo, ka tih chuan midang ngaihdanah ka buai ve ngai lo. Ka hmeichhe buaipui mek hi tungei nih ka hriat chian tluk hian midangin min lo ngaihdan tur lam ka ngaihtuah ve ngai lo. Chiang fek fawk chuan a rawn ti ram hmak a. Hei pawh tih loh zawngah chuan Rinhlua ang chia luhlul ve tho a ni. Han chhan vak ngaihna pawh ka hre mai tawh lo. Tawngkam bungrua lah hi nei tha thei phian a, hmuiphun chuan ka ti chhuak sep a. Eng thil mawi sawi kha? I hmelchhe ropui si min ti tiraw tunah khan? A rawn tih chuan ka insum leh thei pek lo, ka nui leh ta nge nge a. Joseph-a kianga ka awm hi chuan min delh turit tak te hi kiang duak thin a. Ka nui hnem thei viau bawk chu nih hi. Zorin, pa pakhat sangha man thei deuh chanchin ka hrilh ang che aw, min rawn tih chuan ka lo bu nghat a. Kan thusawi lai leh a thil sawi in persan lutuk vang chuan ka lo hamhaih ang reng viau nghe nghe a. Kha pa kha alawm, sangha man thei mai mai asin aw. A nupui zing zun luangah pawh khan len a deng a, sangha man thei zel an ti asin. A rawn tih chuan ka lo nui ring mah mah aniang, kan bul vela mite chuan min lo en thap a, a thil sawi ho lutuk chuan ka nui a ti za em a tin ni. Amah leh fiamthu kha in mil ve thlawt lo chuan ka nui a ti za lutuk tlat. Tute nge ka hmuh hi? Joseph a en chunga nuihzat hmel lutuk a nui sawng a rawn titu ka hmuh rual chuan ka lo tang nghal teuh va. Kan bulah chuan Rinhlua leh Rinzualin rawn thleng chawp chilh nghal zat a. Tun dinhmunah chuan an ni pahnih hmuh hi ka thil mamawh loh ber te zinga mi a ni hial ta ve ang chu. Ka hlimna neih ve chhun te pawn rawn um bo nghal vek a nia. Zorin hi a peih lo chung min bazar pui rawh ka tia, a rilṭam deuh tawh vang nge ni a phun chiar lutuk a. Hei inhnawh puar kan lo tum mek a nih hi. In bazar ve a ni maw? Nui var var chungin Joseph-a chuan a lo ti nghal bawrh bawrh a. Keini pathum inkara boruak chang lutuk awm chu engmah hrethiam ve lem lo a nih hmel khawp mai. Chu bakah Joseph-a hi chuan tu pawh hi be chhe ngai lo hrim hrim a. Kan inhual hun hnai tawh bawk sia, chak khai lei tur neuh neuh a tam ang reng a. Tunlai chu nitin bazar tura chhuah hi kan hnapui ber a ni hawt alawm. Min ner khum nawng chung chuan Rinzuali chuan a rawn ti a. An inhual tur thu chu ka hriat loh hlauhawm hrima rawn sawi ri tel kher chu ka lo ngei tep a ni. A nui hmel phenah chuan min huatna leh min nuihzatna hlir ka hmu ni mai hian ka hria. Ni e, min nuihzat ngawt ta ve ang chu. Rinhlua nen kan inkar a thil awm hi a hre ve miau va, Rinzuali tan hi chuan bawlhhlawh hnawksak tak ka ni miau alawm. Joseph-a leh Rinzuali an titi bawrh bawrh lai chuan Rinhlua nen chuan ka nei lo ang mai chuan kan lo ngawi dun kar reng a. A khat tawk hian min rawn melh leh zawk thin a. Ka hmuh hnuhnun ber ai khan a cher deuh a hriatna ka nei a. Chu mai bakah a mit hnuai a val kuau a, zan a mu tha vak lo a ni tih ka hrethiam mai a. A nupui neih turah hian a phur hlawl lo tih chu mi mawl ber tan pawh hian a hriat theih vek ang chu. Rinzualin no zet zet a melh a, a kuah cheng cheng lai pawhin nui hmel a pu eih lo hrim hrim. Joseph-a'n thil ei ho a rawn rawt chiah phei chu ka duh lo, lo tih mai hi ka nap a. Min puih nasat tehlul vei nen, tun tuma thil tih zet chuan min va han ti lawm lo chiang tak. Dawhkan pakhat kilin kan pali chuan kan thu bial laih a. Ka hma zawn chiah a mipa hlim loh hmel lutuk thu run chuan min ti hah hluah hluah. Min hmangaih reng tur thu ka beng hriatah ngei chiang takin a sawi a, a hmeichhe hmangaih ber ni lo, hmeichhe dang nupuia nei mai tur hian a ti hlim thei ngang lo a nih ka ring. Ka savate, i ril a lo ṭam tawh viau a ni maw? I ngawih tak char char a, ka hnar piai zauh pa Joseph-a'n a rawn tih chuan ka lo tum hmak a. I thinrim hmel sexy zia hi han in en teh, tih pah chuan a phone rawn phawrhin camera a rawn on nghal a. A phone hmai hlai zeta ka hmel ka hmuh rual chuan a rawn click nghal zat a. Chimawm pa, uang viau zel lo teh, tih pah chuan a phone chu laksak tumin ka lo ban nghal uaih uaih a. Za lutuk chuan a rawn nui chhuak hawk hawk a. Kan bul vela mite chuan kan bengchheng an ti deuh nge ni min rawn en thap a. Naupang chhia viau zel lo teh, mi in mawl min ti lutuk ange. A beng bulah chuan ka va ti sar sar a, ka tih dan ang chiah chuan ka beng bulah chuan tihhlim che ka tum vang a nih kha, i hmel kha lu sun hlim hlawl ang maiin a awm alawm a rawn tih chuan ka lo insiam tha nghal vat a, inhmachhawn a thu na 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 chu kan mit han intawn fuh leh zauh chang chu a awm lo thei lo va, Rinhlua ka va en chuan a hmai te chu a lo sen awp awp a, a kut chu hmu thei ngat ila chuan a hum ruh viau ka ring. Joseph-a lah in min chhaih peih ropui bawk si. Jo, nang hi ka rin ai daih ni hmeichhe kawp duh zawng class a hniam. Rinzualin a rawn tih chuan Joseph-a nena kan nui lai chu kan tawp chawt a. Rinhlua pawh chuan min rawn melh zawk a. Rinzuali thusawi avang chuan kan boruak pawh chu a tang nghal at ni mai hian ka hria. Midang awm lai em em a khatiang tawngkam mawi lo chhak chhuak duh tur khawpin a mawl a ni tih ka lo hre tel miah lo. Tu chungchang i sawi na nge? Changbel bawla Joseph an Rinzuali a tih lai chuan hrehawm ka lo ti ngawih ngawih. Tu chungchang nge ni vak chuang anga? Tih pah a Rinzualin min rawn melh zauh rual chuan Joseph-a chuan ka kut khur nasa lutuk chu a rawn hum nghal hmiah a. Thinrim insum tih hriat lutuk a Rinzuali melh run chung chuan ka hmeichhe kawp lai hi a class hniam leh hniam loh chu kei hian ka hre chiang khawp mai. Nel awm loh lutuk a rawn tih chuan Rinzuali chuan nui awr awr chung hian, Jo, ka fiamthu nih kha, la thu tak lutuk duh teh suh. Nang ang tlangval to lutuk te chuan Zorini te ang hmeichhia chu i kawp duh tak tak ka ring hleinem. A rawn tih chuan Rinhlua chuan min rawn melh zawk a, a hmelah chuan a thinrim tih a hriat reng mai. Zorini te ang hmeichhia i tih awmzia kha ka man hauh lo mai. Rinzuali melh ngur chunga Joseph-a'n a rawn tih chuan a kutah ka lo vuan vat a. Ngaithu tak lutuk duh teh suh, a fiamthu nih kha, ka lo tih chuan Joseph-a pawh chu tlem chuan a inthlah dul ve leh ta deuh a. Thil dang rawn sawi leh ngat se chuan kut a thlak duh hialin a nia ka rin ni. Ka thlavang hauh chu pe na ve tak a ni. Thil kan nei chhung zawng chuan Joseph-a chuan min ngaihsak zia chu a ti lang char char a. Rinzuali chuan an inhualna tur chungchang chu nuam ti fe hian a sawi zat zat reng a. Bawiha, i nuam sam vak lo em ni? I ngawi chawi riau mai. Joseph-a'n Rinhlua en chunga tih chuan a rawn nui suk a. A chhang dawn ta lo emaw ka tih hnu chuan, Ka tha e. Tunlai chu kan buai zi hriat kha ka chau rim tawng ve deuh mai a nia, a rawn tih chuan Joseph-a chu a lo nui hawk hawk a. Induat viau i ngai nih chu, nupui neih hma hawta chutia kul cho mai te chuan a tha nang, tiin a fiam zui nghal bawrh bawrh a. He pa hian dawt sawi a thiam ve hlawl lo, engvanga hlim lo viau nge nih chu ka hre chiang khawp mai. A hmeichhe hmangaih ber leh a thian tha ber awm dun lai hmuh hi atan chuan thil nuam a ni dawn hauh lo. Joseph-a'n a biak pawh chuan a rul tawk lek lek chuan a chhang bul hmuk hmuk a. Bawiha, nupui nei tum tawh bawk sia, kei pawh hian nupui neih ve mai ka duh ta riau mai. I nuin min insawi theih khum nasa tawh bawk si. Joseph-a'n a rawn tih chuan Rinhlua chuan min rawn melh zawk a, a hmelah chuan natna hlir ka hmu nghal zut zut a. Rinzuali chuan, Ni e, nei ve vat rawh. Kan fate ni fate an velh chuan i nupui nei har lutuk hi inchhir viau in ka ring a nia, a rawn tih chuan a lo nui hawk a. Rinhlua nen fa an neih hun tur chu ka lo suang tuah reuh reuh a, ka mipa hmangaih ber a nei thei tur leh a fate nu a han ni thei bik tur chu Rinzuali chu a van nei ka ti ngawih ngawih. Engvangin nge in hmangaih reng chung sia kan awm dun a rem ve loh? Mahni kan lo inbum rei lutuk a, tunah chuan pheng phelepa khua kan tlai zo tawh. Ka WhatsApp message a rawn luh vang chuan ka bag a ka phone chu phawrhin message chu ka en a. Min rawn thawntu ka hriat rual chuan ka hma thu run lam chu ka hawi vat a. Chik lutuk hian min lo melh ngur a, inbiak kan ngai. Zanah kan hotel ah min rawn hmu rawh tih Rinhluan min rawn thawn a nih chu. Zam lo ve ham ham tak chu a ni. A hmaah ka thu reng chung hian message min rawn thawn a nia, chu pawh thupek. Engvang chuan nge inhmuh kan ngaihna chhan awm reng reng ka hre ve hauh lo. Engkim kan sawi dun vek tawh khan ka hre sia. Ka hnenah chiang takin Rinzuali hnenah thu ka lo tiam tawh hi ka bawhchhe thei lo a ti a nih kha. Enge tunah sawi dun ngai la awm che vanga? Ka reply lo avang chuan a phone chu a kheuh mual mual a, message chu a rawn thleng leh a. Zorin, ka lo nghak ang che, inhmuh ngei ngei kan ngai tih a rawn thawn leh a. Hmana rinhlua ka hriat thin, mipa luhlul leh thu duh zet kha rawn let leh tawh ni mai hian ka hria. Ka phone ka bih reng lai chuan, Zorin, kan inhual hunah khan i rawn kal ve ngei ngei a ngai nia aw, i rawn lan loh chuan kan lawm lo ngawt ang, tih pah chuan Rinhlua banah chuan va kuahin, Duat, Zorin hi rawn kal ve ang tiraw? Va nek tal tal pah chuan Rinzuali chuan a va ti a. Rinzuali biakna chu chhang mai lo chuan min rawn melh zawk a, ka rilru te te chuan, Min sawm daih tawh, ka lo ti neuh neuh a. Aw, nia, Zorin, rawn kal ve ngei ngei rawh aw. Rinhluan min rawn tih chuan ka chhan hma havin Joseph-a chuan, A ni bera kal loh ten partner ka nei ve nang, nui hawk hawk chung chuan a rawn ti a. Ka lam rawn hawi chung chuan, Ka savate, Bawihpuite inhual party a kal tur chuan keimah ngei hian ka rawn sawm ang che. I chhungte pawh ka lo hrilh mai ang, a rawn tih chuan ka lo tum khum hmak a. Savate, hmui phun chuan ka lo tih khum sep a, a nuihzatna tawk an tling leh khawp a, min fiam chhunzawm leh nghal char char tawh. Joseph-a'n min chhaih reng lai chuan ka message tawn chu rawn ri ve char char a, Rinhlua ka va melh leh chuan a phone a lo hmet mawlh mawlh a, amah bak a ni dawn chuang lo tih ka hriat avang chuan ka phone chu ka en duh tawh thak lo. Thinrim hmel tawkin rum zet chuan min melh zui a, Joe. Zorini nen hian in serious ve tak tak em ni? Rinzualin a rawn tih chuan rang lutuk hian Joseph-a chu ka melh a. Tinge he nu hian thil awm ang lo tak tak hi rawn phuh chhuah fo mai le? Min tawng el zawk nge pawh ka hre lo. Rinhlua ka hnaih a hlau avangin Joseph-a nen hian min hmeh bel ṭal a tum zawk nge? A thluak fing lutuk hian eng ruahmanna nge siam leh a tum ang tih chu ka lo ngaihtuah thleng hman vek. Joseph-a'n a chhan hma chuan, A tlai tawh sia, kan kalsan rih phawt mai ang cheu, tih sawk sawk pah chuan Joseph-a banrekah chuan vuanin ka ding vut a. Joseph-a pawh ka chet dan teh thut avang chuan a hamhaih a ni ve ngei ang. Phawk fe chuan min rawn en hu a. Ah, aw, awle, Bawiha, kan kalsan rih phawt mai ang cheu. Ka boss hi a hmanhmawh deuh a, nui suk chunga Rinhlua te pahnih melh chunga tih chuan a ban bulah ka lo chum taih a. A mak e Lawmsangzual, i boss ka ni bawk lo. Tinge mi zingah hian min tihzah fo thin le? Ka lo ti hlak hlak a. Joseph-a car chhungah chuan ka thu ngawi reng a, ka hun tawn mek hi engtia hmachhawn zel tur nge pawh ka hrethiam tawh bik chiah lo. Message ah khan Rinhlua khan hotel ah min rawn hmu rawh a rawn ti leh anih kha. Ka nat loh nan ka theih tawpin ka in control ve hram hram a, ka tan a harsat tur zia ngaihtuah miah loin a duh duh min sawi khum chu ni si a. I va ngawi thei ve, dik lo a awm em ni? Rinzuali thil sawi khan a ti buai deuh che nge? Joseph-an a rawn tih chuan ka lo nui sak a. A sawi dik reng alawm. Ani chauh lo pawhin nang leh kei kan inzui lai min hmutu apiang chuan Rinzuali thusawi khan ngaihdan a ni vek ang chu ka tih chuan mi rawn melh zawk a. Nangmah i inngai hniam lutuk hi ka hua. Chapo takin awm rawh chu ka ti miah lo va. Mahse mahni indah hniam lutuk hi chu atna chi khatah ka ngai. Rinzuali khan i ne pawh ek lo che. Midang chungchang sawi hi ka duh vak lo nain, engtin nge Bawihpuia hian Rinzuali te ang mihring lem lutuk hi nupui atan a neih duh zawk tih hi ka inzawt nawn fo thin asin, a rawn ti zui bawrh bawrh a. Joseph-a hi ka rin phak bakin a lo fing fe zawk a nih hi. Kan vawikhat inhmuhna atangin mite min hriat dan ang mihring ka ni lo tih a hre nghal chat a. Tunah Rinzuali chungchang khatiang khan a sawi leh a. Keimah chiah hian Rinzuali hmai thing hawng vuah hi ka lo hria emaw ka tih laiin Joseph-a pawh hian a lo hai lo nasa a nih hi. Mipa hi chu hmeichhia ang an ni ve lo va, an thu hriat te hi an sawi chhuak ve zut zut ngai lem lo va. Joseph-a meuh pawhin khatiang a Rinzuali chungchang a rawn sawi chhuak a nih chuan a hre chiang ve thawkhat hle a ni ngei ang. Kan in kan thlen chuan ka hnar a rawn piai zauh pah chuan Ka rawn lut kawi tawh lo mai ang aw. Kan in lamah ka haw hmain spot ah ka kal zawk a ngai dawn a, zanah ka rawn kal ang thingpui in turin a rawn tih chuan ka lo tum hmak a. Kan thingpui hi a tui bik viau em ni? Chu bakah ka hnar i piai ziah tawh suh, ka hnar i ti tawk zo vek dawn ka tih chuan a ha var rual that lang vek chuan a nui leh a. I hnar a tawk zo vek a nih phei chuan ka lawm hlei hlei ang chu. Ka mitah chuan i mawi ber reng tho vang. Thu tak zeta rawn ti avang chuan ka lei ka lo chhuah khum vak a, car atang chuan ka chhuk zui nghal daih a. Khatia ruk ru ang mai a tlan chhiat kher kha a ngai lo. I inpeih hma chu ka nawr lui dawn lo che ka tih vek kha, a la rawn ti hram a. He pa bulah hi chuan engmah ka ngaihtuah tha thei thlawt lo. Hetiang khawpa tlangval hmeltha nula te buaipui rawn hian kei ve teh lul hi min duh der ve chu ni sia. Rinhlua vang hian hmalam ka pan thei lo va, kan la intina zel chu nih hi. Inchhung ka luh rual chuan Joseph-a'n min bazar pui manah tia kawr min lei chu car chhungah ka theihnghilh daih tih ka hre chhuak hnuhnawh a. Min duhzia thu a sawi apiang hian tawngkam a han hnar mai ka hreh vang hian ka tlanchhiat san rum rum zel a. Nichin pawh khan engmah ngaihtuah hman lek lovin car atangin ka chhuk san a nih kha. Ka theihnghilh tih a hriat chuan min rawn pe dawn tih chu ka hre tho va. Va phone lo a ka ngawih reng chuan min lei sak a ni ve bawk sia, ka duh vak lo a ngai ang tih ka hlau bawk si. Va biak ve reng reng tha ka hriat avang chuan ka room ah tlang chho in ka phone chu ka phawrh a. Joseph a call ka tum mek lai chuan ka phone chu a rawn ri a, a number save lo mah ila Rinhlua number tih ka hria. Ka chhang ang nge chhang lo ang tih ngaihtuah chuan ka rilru a insual buai kher mai. Message ah khan inhmuh a duh thu a rawn sawi vek tawh si a. Va hmuh kher ka tum chuang lo va. Mahse engmah sawi chiang lova innghah thlawn tir ringawt chu mi puitling lo zia ka ti deuh bawk si. Ka pick hma chuan a lo tawp hman a, ka WhatsApp ah chuan a message a lo tlar dul a, He pa hi enge maw hriat chu ni ka ti chhuak sep a, a rawn call zui leh nghal zat a. Ka pick rual chuan tinge phone i pick duh miah lova i nei thleng tawh tih ka hre vek ania a rawn ti thum dut a. Engtin nge inah ka awm tawh tih te chu hriat reng reng ni. Min zui ru ti dawn ila a nupui hual bulah a awm bawk si a, Joseph-a bia ni chiang mai. Engei duh a, kan inbiak a ngaihna chhan ka hre tawh hleinem, ka lo ti ve hmak a. Lehlam atang chuan a rawn thaw ri hawk a, Zorin, ti hian awm lo teh, kan inbiak hi tul tak zet zawk a nia, rilruia rawn tih chuan ka lo thaw hawk a. Zanah chuan min rawn hmu rawh aw, ngein inah ka rawn kal zawk dawn, a tih chuan Lo kal a ngai lo ang, rang lutuk chuan ka lo ti vat a, ka chhang rang leh lutuk chu ka inhaw tak zet. Ka rin lawk ang chin a rawn nui hawk a, ka rawn kal chu i van hlauhawm ve. Joseph-a khan kan inkar thu hriat i hlau ni thei em? Nge zanah rawn len a tum zawk? A rawn tih chuan a aw ah chuan thinrimna ri ka hre thei. Engvanga Joseph-a nen chuan min rawn hmeh bel ve ringawt nge nih chhan pawh ka hre nek lo ve. Joseph-a chu lo leng pawh ni se nge pui vak na, nang pawhin ka tan mipa tha ber a nih thu min hrilh tawh kha. Kan inkarah eng pawh thleng se nang te chuan min lawmpui ber turah ka lo ngai a, ka ti chhuak hliai a. Zorin, tikhan awm lo teh. Ka rawn kal i phal loh chuan hotel ah ka lo nghak ang che. Sawi dun tur kan nei a nia. A rawn tih leh chuan sawi dun tur kan nei tawh lo. Chu bakah naktip maiah Rinzuali nen inhualna in nei tawh dawn a, hmeichhe dang hotel a lo hmuh tih vel kha chu theihnghilh tawh zawk rawh, ka ti chhuak sep a. Inbiak ngei kan ngai si alawm, nupui hual lai nei pawh ka la ni em hleinem. Kan inhmu remchan lohna chhan reng reng ka hre ve hauh lo, luhlul lutuk chuan a rawn ti leh a. Kan inhmu thei lovang, keimah hian a rem lohna ka hria alawm. Engpawh ni sei sawi duh chu tihian sawi mai rawh, ka lo ngaithla ang, ka tih chuan a rawn thaw ri leh hawk a. Zorin, tinge engmah hi hriatthiam theih miah loh le? Ka hmangaih zia che i hre tawh lo zawk nge? Khawngaih takin zanin chiah inhmu ang, ka ngen ngawih ngawih che. Inhmuh chu rem ti hram rawh, a rawn tih leh chuan ka chhanna chu ai a ni tawp mai. Eng ang pawhin Rinhlua hi lo hmangaih pawh ni ila, mi pasal ni mai tawh tur a ni a. Mahni tang hma hai lutuk a lo va hmuh leh kha ka duh lo bur. Zep loah chuan a kianga awm tluk a duh leh thlakhlelh ka nei reng reng lo. Ka thil duh nei tura midang va tih nat kher kha ka mizia a ni ve lo tlat. Enteh, Rinhlu. Ka rawn hmu dawn lo che tih ka hrilh nawn leh ang che. I thusawi duh chu phone ah hian i sawi thei ang. I sawi duh loh chuan intihfai ka duh a, ka dah dawn a nia. Ka tih chuan a rawn phun hluk a. Nang hian min hmangaih tih hi ka hriat sual a ni hial lo maw? A rawn ti thum dut a. Ka hmangaih leh hmangaih loh ah che chuan enge awmzia awm tawh chuang a? Ni rei lo te hnuah midang tai ni tawh mai dawn tho alawm. I sawi duh chu i sawi dawn nge ka off dawn? Ka ti nawn leh salh a. Zorin, tunah chuan i lo danglam ta tak zet a nih hi. A hma kha chuan ka thu kha i awih thei viau bawk sia. Tunah hian i nunah kei hian hlutna leh awmzia ka nei ta lo hle a ni tih chu ka hrethiam mai e. Thil ngen duh che ka nei a, a rawn tih chuan eng thil nge kei tehlul hi min ngen duh a ka lo ti vat a. Zorin, Mahni tang hma ka sialin ka duh a min ti pawh ni maithei. He thil hi i bula ka sawi loh chuan ka awm hle hle thei ngang bawk si lo va. Nupui ka neih hma chuan Joseph-a hi bul tanpui lo la tih hi ka ngen duh che a ni. A rawn tih chuan a thusawi chu mak ka ti em avangin ka lo meng phawk vak a. Nang pawhin nupui nei dawn a, tinge Joseph-a nen bul kan tan chui duh lo va? Ka rilru a rawn lang hmasa ber chu ka lo zawt let nghal vat a. Zorin, mipa dangin i kut an vuan lai hi ka hmu thei lo. Ka hmangaih ber leh ka thian tha ber inzui lai hmu reng chung chuan nupui ka nei thei lo vang. I chunga ka lo tihsual tawh zawng zawng hremna ka tuar mek a, khawngaih takin Joseph-a hi bul la tanpui lo la ka duh, a rawn tih chuan i duham hle mai, ka lo ti chhuak sep a. Ka hria alawm, nangmah vang hian duham tih hming ka put ngai dawn pawh ni se pawi ka ti lo. Ka sawi tawh ang khan nupui ka neih hnuah chuan in duh dan danin in awm thei tawh ang. Ka rawn ti buai tawh ngai lovang che, a rawn ti leh a. Nangmah chi in ngaihtuah nih kha, kei hi engtin nge ni ve dawn? Ka hmangaih berin hmeichhe dang kut a vuan lai chu hlim takin ka lo thlir ang che maw? Joseph-a hi awm lo se chuan ka thil pal tlang mek hau tak zet lak atang hian ka dam khaw chhuah zawh pawh ka inring tawh hleinem. Tap tiau chung chuan ka ti chhuak sep a. Ka tihpalh, Zorin, khatiang khan awm lo hram teh. Keimah vanga i mittui a tlak reng ten engtin nge hahdam takin ka thlah thei ang che. Nang leh kei hi kan inhmangaih ve ve a, Rinzuali nen hian kan la inhual em hleinem. Hetianga dam chhunga hrehawm taka natna insiam reng lo hian kawng chu la awm a nia, a rawn tih chuan a tlai tawh lutuk. Keimahni chiah kan inngaihtuah thei bik hleinem, kei chu min ngaihtuah suh. Keimah vanga hmeichhe pakhat nuna chhe vek tur chu ka thlir liam mai mai thei ring em ni? Ka tih chuan a rawn rum chhuak hawk a. Ni e, i thei miah lo vang. Nang ang hmeichhe rilru tha lutuk hian engtin nge midang chu i tihnat duh teh lul ang le? I lakah khatiang khawpa nun rawng chung pawhin tihnat i la hlau a nia. Ka thianpa hi van nei ka tih rualin ka thik hluah hluah. Nang ang van tirhkoh ang maia nun nem leh zaidama nei mai tur che hi ka thik a ni. Nang ka neih leh theih nan che hian chance vawi khat nei leh ta ila min lo la pawm thei ang em? Min rawn tih chuan chhan mai dan tur ka hre lo. Enteh, Rinhlu, khatiang lam kha chu sawi tawh lo teh. Engkim a tawp tawh zia kan hriat chian dun viau kha. I duang ngei chuan Joseph-a nen kan inkarah engmah awm lo. Engtin nge nang hmangaih reng chung che hian mipa dang kut ka vawn theih mai rin zawk a? Chu bakah pasal hi ka nei ve thei ang em tih pawh hriat a ni lo. Ka awm dan tur zawng zawng hi Lalpa chungah ka nghat tawp a, kei hi chuan ka nunna chungah eng thu mah ka nei ve hleinem, ka ti chhuak sep a. Rinhlua nen kan inbiak zawh chuan ka tap zawih zawih. Kan inhmangaih tho si a, kan awm dun hi rem bawk si lo. Khang hun tha kan neih chhung zawng zawng kha intihnat tawn nan kan lo khawh ral zo vek tawh a, tunah chuan kan tlai lutuk tawh a ni. Urhsun zetin Pathian hnenah ka tawngtai a, ka rilru mang anna te hnenah ka thlen a, ka thawl hawk thei. Ka inbual fai vek hnuah inhnuaiah ka chhuk a, ka nu leh pa Ngurpuite chuan min lo en thap a, inchhunga ka luh khan be miah lovin inchungah ka chho tlang daih tih ka hre chhuak hnuhnawh a, ka inthiam lo ve reng. Ka lo rin lawk ang chiah chuan ka nu chuan, Mambawih, thil dik lo a awm em ni? I hmel kha va dik lo ve. Harsatna i neih chuan kan lakah hian engmah zep lovin sawi vek rawh. Khatiang hmel pu chung chuan kan en liam mai mai thei bik miah lo che nia. In zin haw atang khan i awm dan a dik tawh lo va, engmah min hrilh loh vangin i sawi hun kan lo nghak tawp a nih hi, a rawn ti nghal chat a. Ka pa pawh chuan, Bawihte, engei harsatna chu engmah zep lovin min hrilh rawh. I lamah kan tang tlat a nia. Kan manganna te chu keimahni hian ching fel thei lo mah ila, engkim ti thei Pathian neitu kan nih hi. A hnenah kan dil chuan anin min tanpui dawn alawm. Dam dup chuan a rawn ti ve bawk a. Ka nu leh pa in min ngaihtuah zian hmelah ka hmu avang chuan ka lungchhe ngawih ngawih a. An lam pana tlan phei hlawk hlawk chung chuan ka tap chhuak hawk a. An pahnih chuan min lo kuahin ka pa chuan, Ka fanu neih chhun chungah hian eng thil nge thleng a? Hetiang taka ka fanu duat ti lungngaitu chu eng thil tha lo nge ni ngai? Bawihte, engkim min han hrilh teh. I chhungte hian tih theih kan neih phawt chuan kan nun hei hlan ngai hial dawn mahse kan hlan hreh hauh lo vang. A rawn tih chuan ka pa chu va kawhin ka va tap leh hawk a. Pa, engmah tih theiin nei tawh lo asin. Ka lungngaihna hi Pathian hnenah vawi tam ka thlen tawh alawm. Mahse engmah danglam thei lo. Nu, kei hian ka hmangaih ber ka chan mek asin. Tap chung chuan ka ti leh a. Ka nu leh pa chu ka thil sawi avang chuan mak tiin an inmelh zawk a. Ka nu chuan, Mambawih, engei thil sawi khan sawi chiang deuh teh. Tu mawi chan a, ka fanu hian tu a hmangaih nge lo chan a? A rawn tih chuan ka nu leh pa chu ka mittui kar atang chuan ka melh a. Ka thil tawrh mek chu hrilh ka hreh ngawih ngawih rualin an lakah hian thuruk neih ka duh tawh lo. Ka nu chuan ka kutah rawn vuanin, Bawihte, i harsatna chu i chhungte hnenah hian zep nei miah lovin sawi la, nangmah pawh i thawl hawk mai ang, a rawn tih chuan ka lo ṭah nuih tawp. Ka pa pawh chuan, Bawihte, chuti taka lo ti mang ang tu che chu min han hrilh teh le, kan chhungkua hian Pathian hnenah kan harsatna te kan thlen ho dawn nia, a rawn ti ve bauh bauh bawk a. Khati chin ka ni sela, Hriati WhatsApp group thu piancham chibai ka buk e.